Aaron ka niya tuna hiyan kathuruk tuma ka khillo chu ka soi to na ni engtin nge ka unaw nu ka ngai dan ka soi tur hi ka tan chuan a har save le a ka thian te mo ka chung te tu ma eng ma ka la khillo leng hal thatlem kalta khan kanu chuan pasal thara neya richa ta neya kanu fa panei chun ka neya richa chuan fanu pakhat anei ve boka a ming chu Natalie ani kumsom pakwa ka neya chuan kana richa fanu Natalie chu kumsom pariat anei ve thunga Natalie ka mu a ka ngai dan chu a thave pa nga ya akula ka chunga a thai mem boka a hnu dewa chuan kanu le pa te chuan ramdanga college min kalti ka ta ne campus atanga hlavak lawa chuan apartment an luwa duna anuamin thil thleng zongjong po chu apa ngai veka ni khat chu class ka zo ka ho chu Natalie chu alo trap chak chak maya aru ma ka luta ka van nema thil thleng ka zot boka ani chu abial pain ramdanga le khazir tura akal sana wangin athena ariru chu ana in a omanom lo le chu ro nia ka thei ang chuan ka thlem ve a kan ti tia thil thleng te chu kan soya zutlem kan in ve ve boka movie kan ena ka movie an hming chu cruel intention ti nia chumi movie kal mang chu mi pa pakhatin me chia virginity lo tir lam ve la ning heng hia engtin mak om lem lova karwa po engma alang lem chuang lo ma se Natalie chuan min ena min nui boka nui pa ngai le in en pa ngai ang chuan min en ho lo maya makatia ma se enga ma ka ngai lem lova movie chu ke en le hal maya movie kan en lai chuan aron thun nai dewa alu chu kadara aron da ti chuan akutin ka dul muang sang na chula ma se eng thil ma phei chu kala ngai to chuang lo ni movie kan en zo chuan chauka kan kala ka thil ei tur te chu kala Natalie thung chu aim bual mek boka ei tur kala zo chu aruma chuan ka dut le a ani chuan thuam nu pan te mai kong hnuai del lo le ha len a lo ha dot ka sei lawang ka ngai ven ro ta le maya kan thuwa thudang kan sei tlem le maya thil kan sei lai chuan amma min enangin min en le a anui boka ti chuan muang te in alo tol phei le a ti chuan min fop tang nge ni makatia angai na ka khelo le maya min mangai thu min la khil zui da ha koi thelo mu manga ni mai ka khia ani chuan min du dai to thu le u nau pa anga min en ngai lo thu da chu asoita ti chuan min khila du to thu le tun hun hi kanu le pa te kan hlat lai le abial pa ne na anin then lai lo ni ve bok nen agam chan em awang chuan min khil ta ani bok chuan tu ma khre tir lo turin min na ti bok chu zan chuan kanin mangai na chu kan tilang chota ani meng chu aro pui khop mai zinga chuan thil thleng chu kan theilo hial zok ani nia liam zera kan thil ti thalo chu kan ti zela achang phei chuan inven na eng ma te kan mangai rowa kanin thada sot khop mai ka ruk nuwa chuan agai thu chu min khil tange nge ya ti chuan kanu le pa te bula seido turin min nge na abula chuan nau ti turin ka tia ani po chuan arim ti ta ti chuan kan ti tlata ni ka u nau nu nen chuan kanin lei chin hi apoi ka tia ma se eng thi sen zom na ma kan nei rem lova nau kan ti tla chu ka in thiam lo hle maya tuna chuan thatap kanin ngai zong towa ma se kan hmalam hun hi eng ma kan khelo ni eng thil nge kan ton zel don chu ka khelawa amai ro chu kan khriat mai mai tan le khazurin hun danga te kanom thina chuta chuan in lua trom in lua ho ti te hi la khop mai kan thi sen zom pui nge nge poni se in khata cheng ho lo kan ni chuanin mi pa le mei chia in khata omdun hi thil him tak ani lem lo ni an mani len chia kan pani chia in kan lua phei chuan thil poya thleng thei ti khria in hetiang ko nga hian film ko thokop mai ani lo chuan mi pa le mei chia nge nge chu tum lo dewa thil a thlen theina chan si asang ania thir to zong zong ten zawai chunga lom thu kan soya